Pasaltha Kaphluana bung sarihna. Lusei khua lian leh nuam Zuangzawl khua chuan run a tawk ta a, a chhunga cheng mipuite pawh ral hriamah an tlu zo ta. Anni chuan Pasaltha ropui tak Kaphluana chu kawl mah se Kaphluana ringawt chuan a veng seng ngang ta lo. An pasal tha hming koh zing kel a tel a, thah zingah an tel a. Sawithanga te pawh an khaw tan nunna hlanin ruang dai mai an chang ta si. Valupa do zinga chiah leh pa ho te zinga valai zual te chuan tlangval rual an la kawi khawm hram a ni ber a. Kaphluana chet dan te kha ropui teh mah sela thlawp tu khauh tawk tak an awm ta si lo chuan thil pawi a thlen vek tawh a ni ber mai. Zuangzawl khua hian lo nawr letin thih thapui nen bei mah sela, Lal unau Khawlian, Tlangsuih leh Sialsih khua te an lian si a. Pasal tha lah an ngah dunin an khaw tlangval te ve velah rammu thang mi zahnih chuang an ni si. An ni meuh hi zawng an do tawh te khua lo hneh let thei lah an awm ngai lova. He an chet dan fuh thin zet avang hian chhak khaw lian zingah Silsih leh Tlangsih khaw lal hlau lo lal dang tu mah an awm lo. An pasal tha te pawh an vai vung hle a. Kawlpawra, Tlangsih khaw chuan tawlawl leh Silsih khaw chuan tawlawl ngarkhai te tel tawhna reng reng hneh loh an la nei lo. Anni pahnih hi chhakkhua pasal tha hming lian tia chhal an ni reng a, an huhang na tak hian an hawina lam lam a tluk tir thin tih chu Zuangzawl khuate pawhin chiang takin an hre ve ta a ni ber mai. Ni chhuah hun suar tawh a ni a, Kawlpawr leh Ngarkhai te chuan an kawi rual te hruaiin khaw lamah Zuangzawl khaw tlangval te leh pa ho la dam te chu an khalh lut ta dum dum a. Lalmualah an hnung khirh lut dum dum a, tar chak lo te leh hmeichhia te leh naupang te tlanchhia lo hual ping vek tu te khan khua chung ho te chu an rawn khalh thleng ve leh ta a. Kaphluana pawhin in kang ram tawh karah an khawmi te lungngai tap hawm hawm chu a thlir khiau reng a. Tunah hian a tih theih tawp chu a tih tawh laiin an khua a chhan thei ta ngang lo chu na a ti tawp tak meuh a ni. An lal muala tlim hmur mipuite chuan an lalte leh mual kil te tal zawng an him nia ngaiin kawng lehlamah an lawm ru riau a. He an ngaihdan ang tho hi khawpa hote leh val upa do zinga te pawhin an pu ve tho mai. Mahse tukthuan bar hun tawh velah lal chawngphunga te chhungkua leh mual kil upa te chu hruihruala vaw chung zelin an rawn khalh lut leh ta mai a. Anni ho hi tlangval thachak zual mi 20 laiin an tlan chhuahpui a nih kha. Mahse anmahni hruai chhuaktute chu Kawlpawra te thian dun ruahman angin umtu an lo indah a lo ni a. Lalfapa te pahnih Saikhupa leh Zakhai te phei chu anmahni rawn kawi hawngtute hian thingtuaiah an lu tarin an rawn lek haw vu vu ta mai a. Lal leh Lalnu te pawh an puan te an sawisakna lamah a thler nasa hle a. An ruala tlan chhuak ve mualkil te pawh an him bik hauh lo. Mualkil te zingah chuan kim lo an awm nual avangin an thi tawh tih pawh a chiang reng a. A hnuhnung lamah Lalfanu tleirawl kaitir duhawm zet ngurpui pawh tlangval pangaiin a nghawngah thlungin an rawn chaih haw dawr dawr a. Ngurpui tap nasa lutuk chu a mit a bui vek a, a hmai te chu a dang var pap mai. A nu pawh a hliam nasa bawk nen amah khalhtute chuan a tlu tawp chu an hnuk nghal hawn hawn a. Lal meuh pawh a beng te an hleh sakin a chau lutuk chu ama tualah chuan a tlu ta thlawr a. Chuti khawpa sawi sak tuar an lalte chhungkua meuh an han hmuh takah chuan Zuangzawl tlangval te chu an au nghal tuar tuar a. Ral ho hi chawin Lusei hnamte danah inruna leh inral nawrna pangngai chu a awm ngai e. Nangni ang renga lal chhungkua te meuh sawisa nasa erawh tu khua mah kan hre ngai lo. Kan lal leh mual kil te tana nun hlan hi kan ngam a, anni hi an chhuah theihna tur a nih dawn phawt chuan khawnge i han inchap char vek law law teh ang u ti ten an au that that hlawm a. Kaphluana erawh thawm nei lovin an mite zingah a thu kun lap a. An ral tawh te hian amah hi la mal man lo se a tih avangin tunah hi chuan a sam pawh a zial fel leh thek tawh a. An buai lai khan Kaphluana hmu chiang tumah awm lo an nih avangin Kawlpawra chuan a naute chu Kaphluana zawng tur hian a tur nasa hle a. An hmuh danah a sam bu tha tak a thlah tak khan a hmel a hliah tlat si kha Kawlpawra ti thinrim zualtu a ni. Ngarkhai lah chuan Zuangzawl mipuite hi a chik kual viau na chungin zan lama chena zet kha rawlthar kha a hre chhuak thei der lo va. Zuang zual mite a han zawh lah chuan anni chuan an lo zep ve hmiah tawh si. Val upain a chah lawk angin Kaphluana chu ral ho hnenah a nihna leh a hming an sawi tur a ni lo tih chu an vawng tha em em vek a. He an rinawm tlatna hian tunah zawng rah tha a la chhuahsak ngei ang tih pawh an beiseina lian tak chu a ni. Kawlpawra leh Ngarkhai te chuan Zuangzawl khawmite ran chu an duh duh an khawng thlu a, an hote chu tuk thuan mui tawk buatsaih turin an ti ta. An ei bang nawi te chu Zuangzawl khawmipui te chu an han barh lui ta hawng hawng a, an che tha bawk nen an inhawr puk thiamin an raw va viau mai. Lalchhungkaw te meuh pawh chaw an nghei tir a, chhun a kai thlengin Lalmuala an tapa an rum ri te chu ngaihnawm tiin intihhlim nan tak an hmang a ni ber mai. An kawi te lah chuan Zuangzawl Lalpa zupui up te chu thetin an inlem kai phelh phawlh bawk nen an duh duh chu kut thak hnawih nan an hmang chu a ni ber a. Tlai lamah te phei chuan nunau te zinga thenkhat te chu an vawhlum nual ta mai a. Mipa ho lah an sawi sa nasa hle a. Pa ho sawm dawn leh tlangval panga lai te chu an lu an tan sak leh ta. Zan lamah lah khua atang chuan sal ho chu kai chhuak mai lovin lal inkang bang chhungah chuan ro an rel mup mup a. Zan lai a kaiah kawl pawr a rui nu phut lo chhuak leh chuan Zuangzawl khaw mipuite chunga Ngarkhai nen an rorel dan a rawn puang ta a ni. Hriam tha zawk leh a let sawm dawna tam zawk an nihna hmanga an hneh tak Zuangzawl mipuite chu Kawlpawra chuan a han thlek hu a. Lalmual kiltina an cheh meipui pawh an kawite chuan an chhawm alh sauh sauh va. Kawlpawra chuan an vai chuan a rawn kawk kual vel a. Chutah a vai bel dum tliang hlerh hlawrh chu pak tual tual pah chuan khai le. Sialsih leh Tlangsih khuate laka pawi tawh hlauh awmzia chu in hre ta alawm maw? Kan pasal tha ralbu ka phupa chuan min auh avangin inkhua hi kan rawn kai a ni ta ber a. He pawi tawhnaah hian a bul bal la kaitu in nihna lah fiahin a awm tak kha maw? A aw a han thian leh khur a, Hei le, pi pu te danah sal chu sal in nih angin kawi haw mai tur cheu kan nih laiin inkhua ngei kan la khungkhawm cheu hi lawm hle tur in ni ta awm a. Hei hian chhan tha te lah a nei tih lah chu hria ang che u. Tunah hian kan lal unau hian sal an ngah tawk tawh a, khua lah sawn an rel tawh avangin nangni hi chu in vanneihna in a um pha ta cheu a ni e. In khuaah hian tlang sih leh sial sih khawper hming pawhin in awm zui anga, marawh chu in lal chawngphunga hian in chungah lal nihna a hauh zui tawh lovang. Lalchawngphunga lalna hi kan lal Dosata chuan a ban a. Lal ban tak Chawngphunga hi tualmite zingah in hran khawrin a khawsa tawh tur a ni. In lal dik tak chu Dosata a ni tawh anga a rorelna hnuaiah Zuangzawl hi a kun hlen tawh dawn a ni. Lal aiawh tur hian a fapa Dothanga a rawn thu anga ani chuan a pa Lal Ropui Lal Dosata dung thur zelin in lakah ro a rel tawh ang a ti ta mai a. He rorel dan danglam tak leh Lusei hnam zinga la thleng ngai lo hian Zuangzawl mipuite chu a bar khaih ta tak zet a. Hetia Lal Dosata fapa lalna hnuaia awmzui ai chuan sal nia tlang si a kal diak pawh chu an tan chuan a thlan awm hial awm e. An lo hriat danah Lal Dosata fapa upa ber Dothanga hi mihring rawng ral lutuk leh buan chak lo mi a ni a. A pa meuh pawhin khawhran khawr tir ngam lovin a chhang mipa te chauh chu changal khawng hrangin a indan hlawm a ni. A fapa Dothanga hian mi nu leh nula hial a khawih nasat avangin Lal hian khawhrang cham tir a, a mite laka hleilen taka dah a ngam lo niin a lang a, ama inah ngei tun thleng hian a hmeikawi te nen a awm tir a ni. He a mize tha lo tak hi Zuangzawl mite zingah hria an tam riau a. Hei vang hian Kawlpawra te pahnih thil tih dan hian Zuangzawl khua chu hremna na lua awm lo a tawrh tir dawn tih chu a lang ta a ni. Zuangzawl khawpa hote chu an rawn thum hak a. Kawlpawra hnenah chuan pasal tha i nih angin rawng taka che tur lah i ni dawn em ni? Lei dosal kan nih tawh a hnu in Lal fapa rorelna hnuaia min khung ai zawngin in khuaah min kawi thleng ta langin chutah chuan kan dam chhung hun pawh hmang dawn ila kan thlang ta zawk awm e ti ten an au ta chuah chuah a. Mahse pasaltha kawl pawr leh ngarkhai te an ngawi tlat a. An rorel sut hriah tuma pawng leh leh phungin seh ti ni awm fahran chuan Zuangzawl pa hote zinga a au leh leh te chu an kawi te chu thu pein an hlap tir ta hrep zel mai a. An rorel dan lah chu sut thiang tawh lo tiin an tukkhum chhah lam an chhawn zui hmak a. He an thu reh hian Zuangzawl khua chu ṭahna khua a chantir dawn ta ngei mai. An mite tap thawm karah Kaphluana pawhin a chhungte a lo thlamuan mawlh mawlh a. Kaphluana chuan a pa hnenah inthup a la duh thu te. A nunna hlana chet a thawh hunah chuan amah chu piang ve lo ang maia ngai tura a duh thu te a sawi sap sap reng a. A pa Pu Chalzika beidawng pawhin a lu a bu nghat a. Taite, hei ang renga van duaina leh nunrawn chet thil tih lah kan pi pu te hunah pawh kan hre ngai lo ve. I duh ang ngei chuan chet i lak hunah pawh thi tur sa ah kan dah che a ngai ta awm a. Hei erawh har dawn teh mah sela, Kaphluana pasal tha chuan a khua leh tuite tan nun a hlan e tiin kan la chhuang ber dawn che a ni. Taite, i nun pum chu zuang zawl kaw tan hlan ta langin fimkhurna ah hian himna chuan zung a kaih tlat a ni tih erawh chu hre reng nang che a ti ta nge nge a. A nu pawhin a lu chungah a kut a nghat a. A pa ang bawkin thu pawimawh tak tak chu tap chungin a chah lawm lawm bawk a. Kapluna chuan a chhungte hi hun rei nghah a ngaih dawn loh thu a hrilh zui leh sap a. An hma erawh kulhpui khauh ber ang a nih tur thu a sawi leh sap a. Hemi zan zet hi chuan Zuangzawl khawmi tumah chhin khat pawh chhing thei lovin an awm a. Kawlpawr leh Ngarkhai te rorel dan tenawm leh rawng zet hian chem lovin an lu a laksak dawn tih chu tute tan mah chuan hai chi a ni lo ta hle. A tuk zing takah Kawlpawr chuan lam kal a tir ta nghal a. Heng mite an liam hnu hian Zuangzawl khaw mite chuan anmahni in theuh khawr leh rawh se. Tunah chuan Zuangzawl hi tlangsih tia hming koh a ni tawh ang a. Kan Lalpawhin helai khawhnai thei ang berah hian khuasa a rawt ngei a rinawm tak avangin helai Lusei ram leili-ah hian kan Lal a lian ber tawh dawn tih hi khaw dang pawhin an hriat thuai a ngai e tiin an kawite chu anni pahnih chuan thu pawimawh tak tak an chah ta a. Thupek khauh tak ang chuan Zuangzawl khaw mipuite chuan anmahni inhmun pangngai theuhah chuan inthar sak leh tumin he mini nileng leh zan lam thleng hian an buai hle a. An mizawn ber lah Kawlpawra te hian an hriat theih tawh loh avangin tute pawh hi an en thla reng tih ila kan sawi sual awm lo ve. Kaphluana pawhin a pa nen, a uluta nen hliam dam lo chung chungin an inkang bang te chu an thawm thain an buai hle a. Tute mai pawh chuan mittui nen mahni khua rip chhunga khung beh ni chunga mahni in an sa tha leh ta chu an leinat awm tak zet mai. Lalchhungkua te phei chu an fapa te pahnih thah an nih si avangin Ngurpui chiah an chang ta a. Mahse nula tlangval ten lal an nihna hre rengin an lalte nupa leh an fanu hi an awmna in an sak zawh sak hmasak ber a. An awmna erawh mual vengah ni tawh lovin chhuahlawi dai hnaiah a ni tawh a. Tunah zawng an chan re theihna rapthlak tak hi Lalnun nen chuan a inpersan ta vai vai hle a ni. Zuangzawl khaw mipuite hian finna riau erawh an nei a, Kaphluana chu an khaw pasal tha khauh ber leh an innghahna a ni ta tih hi hrilh hran ngai lovin tute pawh hian an thup thiam hle a ni. Kaphluana pawhin fing takin au kuk kuk lah ching lovin ralin an rawn beih lai pawh khan a sam thlahin a hmel inlan duh lovin a lo bei a nih kha. Ngurpui pawhin a pa thu hrilh te hre rengin Kaphluana chu a bik takin a beisei ngam tawh lova, a hming pawh lam lovin an tana zalenna ni a herh chhuah leh hma zawng inhre lo anga awm a ngai tih chu a hai tawh lo. Chuti lo zawng Kawlpawrha te, Velthanga leh Lengkhai te, an ṭanrualpui pasal ṭha rual Sialchih mi Zakawla leh Ngarkhai te leh Pangzika te chuan anmahni dodal tu lian ber tiin an that nghal ngei dawn tlat a ni. Tlangval tu pawhin Kaphluana hi humhim tlat a ngai tih an hai lo va, an val upa thu ang zela chet thawh zui pawh an tum hle. Hetih lai erawh chuan Kawlpawr leh Ngarkhai te mawlh hi an fin a kherek em em mai a, anni pahnih pasaltha khauh bik te hian eng ro nge an reh leh dawn tih hi englai pawhin ngaihchan a ngai tlat a ni. An khua a tluk atangin ni hnih a liam leh tia an lam kal tirh te kha an rawn let leh a. An thu pawh a khavin an lal do sat a te pa fa rorel thu chuan Zuangzawl khaw mipuite tan lungngaihna chhumpui a rawn belh chhah leh ta. Lal do sata chuan rang takin Zuangzawl khaw hnai ram tha lai tuk darh thei turin khua rawn sawn a tum thu a rawn chah let a. A fapa Dothanga pawhin Zuangzawl chu naktip lekah a rawn luah tawh dawn thu an rawn thlen ta. Laldosata chuan a pasal tha Zuangzawla awm mek te chu khaw hmun tha lo sat nghal turin thu a rawn pe a. In lama awm pasal tha te nen khaw thar chu an rawn kai nghal dawn tih thu pawh a rawn chah tel nghe nghe a. Heng thu te hi Kawlpawra hian Ngurpuipa leh a mualki Ladam te bulah chuan a sawi uang hle a. Nangni zawng ding chhuak leh tur awm hlek lova uphlum in ni tawh dawn e. Heng laia Lusei lal dangte pawh hi kan lam tang turin kan nawr dawn a. Tan lo khawh a kan lalte pa fathu beng per zawnga khawsa te reng chu run ram an ni zel ang tiin an vo lawk a ni. An sawi ang ngei hian an khaw thar tur atan pawh Zuangzawl khaw ep chawhma kal lek hnaiah Zuangzawl khua ten khaw thar atan tia an kai hual hmun tha zet chu Kawlpawra chuan khaw thar atan a thlang ta a. Helai hmun hi chhim leh hmarah khamin a chawi chhuah vek avangin a him dawn hle tih chu a lang reng mai. A ram lah a tha in Zuangzawl khua in ram hak atana an lo zuah hmun tha zawng zawng lah a huam vek a. Helai hmun kher hi zawng Zuangzawl khua te hauh lawk a nih bawk avangin Zuangzawl khaw mite tan ṭahna a ni leh ta. Laldosata lah hun rei rial lo chuan a rawn thawk nghal ruak dawn tih lah a lang sa reng a. Kawlpawra thu reh bawh zuiin Luseilal Zuangzawl chheh vela awm te lah an vo tan ta. Ni tam a liam hmain Zuangzawl khua atangin Ngharkhai leh a kawite an liam a, Kawlpawra leh a kawiten khua chu an awp zui ta zel a. Run an tawh atanga ni sawm lekah ni khat chu lamkal an hmu leh a. Chung lamkal te chuan thu dang sawi lo chuan Dothanga a rawn thleng dawn tih thu an rawn thlen ta. Kawlpawra hlim leh phur chu a inhawt puk nasa ta hle a. Zuangzawl khaw tlangau Chhunranga chu vengtinah au turin a tir ta a. Tlangau thu hla hria apiang te chu an kun nghal tlawk tlawk hi a ni ber mai a. Kaphluna pa Pu Chalzika ngei pawh a mittui a hnam thei hial mai. Kaphluna chuan a nu leh pa te lungngai hmel en har a ti hle a. A u lut a lah an indona lamah khan ramtui lei lovin a bawksawp bawk si. An farnu Chemzi kila an khawptu ralhote chhaihnawmnah tawk fo khawpa hmaitlang rual a nihna avangin tualah a teihawi ngam tawh lova. An hun tawn harsatna nasa tak rawn belh tura Dothanga a rawn kai tur hian he an hun pik zet hi a belhchhah harsa lehzual dawn tih lah a lang reng si. Anni chhungkua ang bawkin Zuangzawl khawmi nunau leh tarte, nu leh pate leh hmeichhiate chu an tap tak meuh meuh a. Thenkhatte phei chuan mahni leh mahni inthah phah mai te an duh rum rum tawh. Mahse an val upa hming tha zet leh an mite ngaihsaktu leh an lal vang chauh chuan an inngaihtuah harh leh hram a ni ber a. Kapluna lakah pawh beiseina an la nghat ve fan fan. Mahse ani hi chu rawl thar kai mai a la nih avangin pasal tha kawl hrawng kawl pawr a teh ang. A aia u thumna rual vel han bum tur hi chuan rin harsa an ti telh telh lo thei tawh lo va. Hei erawh Kapluna ngaihtuahna nen a inpersan hle thung. Kapluna chuan a pa hnenah, Ka pa lungngai suh khai. Reilotea Zuangzawl khua hian zalenna a la hmu leh anga pipu te danah hetianga mahni khaw run te awp zuia awm chilh lah la awm ngai lo chuan le he mihring hian a turah chu a la seng ngei ang tih hi ka tiam che a ni, a ti ta ngat a. An rin ang ngeiin lam kal te an rawn kai atangin ni hnihnaah Laldosata fapa awm tha duh lo zet Dothanga chu Zuangzawl lal ni turin khua a rawn kai a. A ṭhuikawi mualkil atana a ruat te nena Lalmual an rawn lut ta chu an thawm a tha hulh hulh kher mai. Khua awpa lo awm sa tawh pasalṭha kawl pawr te, Velthanga leh Lengkhai te lah chuan a kawi te nen Laldothanga chu an lo lawmin an lo au hulh hulh a. An nawr luihna angin Zuangzawl khaw mipuite pawh kim takin Lalmualah an lal thar hmuak tur hian khalhkhawm an ni. Dothanga chuan Lalchawngphunga in an pasal tha ten an lo saksa diam chu a kai thur a. A hmel leh mitmeng reng a thip khai khai bawk nen Zuangzawl khaw mipuite tan zawng uaisual leh rawngra tak an kawl dawn tih chu hai chi a ni tawh lo. A lal inchhungah a lut zuk chu a rawn chhuak leh a, a hmeikawi nula sawm rual te lahin a fa an ak fer fur mai. Dothanga chuan luhkapuiah ding peu al chung hian Zuangzawl khaw mite chu a han thlek kual vel a, a kha tawkin a hmui arh he khawk khawk va khawpa uar chuan a nui tlir leh tlar tlar thin a. A aw a han thian kharh a, a vai bel pak talh pah chuan, Khai le! Lal ka nihna hmasa ber atan Zuangzawl khua ten in lal ban tak Chawngphunga ai awh tura min ṭah awhna mai hi ka ia phu loh chawimawina chu a nih tak ber hi le. Heti khawpa khawlian a mi chengte lah leia hnah thil zat zet lo ni ta si cheu chuan leh inchunga rorel thiam pawh a har ta dawn hle in ka hria a. Mah reng reng sela, Lal chu Lal a nihna angin min puihna leh in mifin chhuahna ka mamawh dawn hle in ka hriat tak chu ni. Ka bulah hian in mamawh leh duhte lam ulangin kei in lal hian in hlimna leh lawmna tur zel ka ngaihtuah sak dawn cheu a ni tih hi hre ta ula ka duh a ni, tiin a han au el ta vel phawt a. Kawlpawra te ho chu an lo au dur dur a, Zuangzawl mipuite pawh uar lua awm lova au turin an nawr lui nasa thei hle. Zuangzawl khaw mipuite erawh chuan an val upa leh kap tluana te chah angin Dothanga hi lawm angin an au ve nasa hle a, mahse an au nasat poh leh an ṭahna mittui a hnai ting chu a ni mai. Dothanga chuan an lakah eng ang pawhin ngilneihna lantir tur angin insawi mah sela a phur pheng kam liam satliah mai a ni tih lah an tan hei chi a ni si lo. Kapluana pawh rawl thar satliah anga inlan a ni tawh bawk nen a au uar lui thiam hle a, a bul vela awm te pawh au turin a fuih ru hial a. Valupa do zinga pawhin a rawn mitmei ngun hle a, a thianpa ber Darbuanga pawhin a ke bai a ke baiin a thianpa chu a thlawpin a uar ve hle. Kawlpawra te ho chuan inbeihna a thlen laia chena tak kha an la dap ru reng tih erawh an hre reng a. Dothanga a rawn luh rual hian buaina pawh a inmung zui leh zat dawn tih chu tu tan hai chi a ni lo hle a ni. Laldosata fapa awm tha duh lo zet chuan Zuangzawl khua a awp ta thut chu awm dan a hre lo nghal hle a. Engamah hmain tualmi Zuangzawl mipui bik te chu lal in sa tha tur chuan thu a pe ta nghal pang a. Zawlbuk pawh a hma aia liana sa turin a ti zui zat a. Zuangzawl khawdai tinah kulh sang zawk a tuntir nghal vek bawk a. Chu mai chu la duh tawk ta lo chuan a inveng thiamin a pa khu atang te chuan chhungkaw 40 lai a la lut leh a. Pasaltha Kawlpawra pawh a khaw pasaltha atan a awm tir ta nghal a. Sakhaw serh sang chenin hnam bil bawlpu leh sadawt hman a khap a. Amah sadawt bawlpu te chu tu pawhin an ring mai tur a ni tih thu te chu a chhuah ta. Chu mai zawng a aite chhinna a nia nge tih turin Zuangzawl khawmi tumah chu a khawbil mia ram vah leh chhuah te a khap zui leh a. A khawmi ni si te chu tu pawh Zuangzawl mite enthlak hna thawk turin a ti zui ta bawk a. An lo lam hna pawh a khawbil mite tan thawh a ngai lo ve tiin thu a chhuah leh a. Zuangzawl mipuite erawh sal anga chhawr an ni zui ta tlat mai. Kum hmasa lama Zuangzawl khua ten an thar chhuah ve buhbal te chu a mite nen chuan an tlan hi a ni ta ber a. A kum thar kum lo zaupui an thehna ah pawh a mi tlang chih atanga rawn zuitu chhungkaw 70 te chu lo lam ram hual tir a tum ta lo tlat. Hei hi a lan chianna chu lo ram pawm nia Dothanga chuan Zuangzawl khawpa ho te chu Lalmualah a ko khawm vek a. An hnenah chuan khai le, hei in lal hmasa ang lo takin khua hi tha taka awp ka duh ta a. Lusei ram china khaw lian ber leh pasal tha ngah ber khua nih hi ka tum a ni. Ral ven hna leh ral nawr hna pawh tlang sih atanga ka rawn hruai chhungkaw bilte kutah ka dah dawn a. Anni hian khua min ven dawn avangin nangni ho hian ei bar thawh hna in thawk thung dawn a ni. He hna ka siam fel ang chiah hian khua hi ka awp tawh dawn a. Nangnin nuntha pa ral vengte leh an chhungte chu buhbalin in chawm ve thung tur a ni. Kum tin fathang in rawn chhun bang zawng chu heng ral veng chhungkua te nen hian a zah ve inchanchemin in pe tur a ni anga. Sa in lak pawhin Lalsabawp aikal in pek hnuah zah leh zahin an ni ram vak ve hman lova khua lo veng tute hi in sem ve zel tur a ni. Kan pasal tha te zuia ram vah erawh in tan phal sak a ni anga. Nangmahni bil chauva vah erawh phal a ni lo tih hi hria ang che u. Ramvaka kan pasal tha te inzuina kawngah in kutah kawng bavaina tur chem tih loh hriam dang lek phal a ni dawn lova, in sa chan khanah pawh a hual chhuak tu ah in tang thin tur a ni tiin an awm dan tur a siam sak thu te chu a puang zar ta a. He a chet dan lal khawpna dan a han sawi meuh hi chuan Zuangzawl pa ho te chu a tina tak zet a. An khawsak dan la enthlak reng an nih tak avang chuan an tan zawng vanpui a chim tak meuh meuh ta. Dothanga rorel dan an duh loh ber chu lo lam hnathawk atana an ni chiah a ruat mawlh chu a ni a. An thar chhuah lah khawbil chhungkaw 70 lo awm mai mai te nen za leh za an insem tur chu na an ti lutuk chu an mittui a hnam hial a ni. Kaphluana pa Pu Chalzika meuh pawh a rum kak kak a, a fapa kha chenah an khuain an lo muanpui tawh pawh chu a ring zo ta mang tlat lo. An han ṭin a, an tu an fate hnenah Dothanga rorel dan an sawi lai te chuan an mittui a far zawih zawih mai a. Kaphluana pawhin Dothanga rorel dan duh dan chu hapui ṭhialin a ngaithla khur ngat ngat a. Dothanga lahin a tumsa ang ngeiin he a dan siam hi a hmang nghal a. Buhbal an lo seng sa tawh te lah tlang sih khaw mi Dothanga rawn zuitute hnenah an sem fai vek hi a ni ta ber a. Chumi hnuah lo an tuk leh a, ram lamah lah a pachhuaka an han thawh pawhin Dothanga thu ang zelin Zuangzawl pa hote leh tlangvalte chiah chu thawk an ni ta. Hetia zum leh hriam karah a taka an han thawh meuh takah hi chuan an thawh kep ngei ngei tura tuksa in lama nuamsa a awm mai mai tlang sih khawmi in 70 te chu an mitthla awl thei lo va. Mahse an chet dan sualna avangin an tawrh hram hram a ngai si. Pa thenkhat te leh val upa do zinga te, Kaphluana te chuan beiseina nung erawh an la nei ve che che a. Mahse pa tam zawk leh an nupui fanau te erawh an beidawng zo ta. Ṭapin lo ram an vat a, a hal hun thlengin tlang sih khaw mite chu an thawh kep a ni ta zel mai si. Nupui hramin lo tin a bawh chek chuk tawhah pawh loh theih lovin an thawh zui a ngai a, hei ang tluka an tan zawng chem lova lu inlak sakna hun a thleng ngai dawn lo tih chu thil chiang a ni ta tak meuh a ni. Nikhat chu Kawlpawra chuan an khawram chin hmar lawiah chuan ngalrual an lo lut e tiin Dothang hnenah zuk thawn vel a chak thu a sawi a. Dothanga pawhin e khai, zuk thawk tak teh khai. Tlang sih atanga ka pa nen helai Lusei ram leili lam kan belh a chinah salu lian deuh la la hman hlek lovin kan siam che a. Kan pasal tha te lah i kawi kha ta deuh nen an tha a thum zo mai dawn e. Thu ka chah thin che ang khan chet pawh thawh ta langin engkim i hriat sa kha maw? I ke rah chin apianga i ram a ni tih chhinchhiahna perh rawn zep zel ang che tiin a chah ta a. Kawlpawra chuan Dothanga pa Laldosata khawthar Lungmuala lamkal a tir a. Sawi tawh ang khan Laldosata hian Zuangzawl atanga chawhma kal leka hnaiah khawthar a rawn sah tawh avangin an inveng tawn hneh tawh riau reng a. He mini la la hian lungmual atangin pasal tha vel thanga te a kawi te nen an rawn thleng a, an lal fapa leh pasal tha te nen hian khawkhat anga khawsa tawh an nihna an chet a phur rual kher mai. An khawmi ngei val upa atana an ruat Thangdula pawh a phur hle a, Dula hian Zuangzawl khaw val upa ban tak Dozinga pawh sawm ta ilangin anin an khawmi salula thei deuh te chu kawi tel teh se. Sahualtu atan an chhawrna awm dawn riauin a lang a, an rawn hual chhuah apiang chu kan lo sai dawt dawt mai a niang chu tiin Dothanga hnenah rawtna a siam ta a. Dothanga pawh a nui keh nasa ta hle a, an val upa rawtna ang chuan val upa Dozinga chu an sawm ta ngei a. Dozinga pawhin Kaphluana te, Darbuanga leh Buikai te ho chu a sawm ve leh a, an hnenah hian che fimkhur hle turin a chah thung. An ni tiam a lo thleng a, Kawlpawr ho chuan an vaiin mi 30 te chuan an khaw hmar lawi an pan ta. Ramchin hrechiang zawk Valupa Dozinga te ho chu hmatawngah an kal tir a. Fur che kai hun a nih tawh avangin khua in a bum ro hle avangin an kal erawh a sawt lo hle. Ni in van Laizawl a pelh hret tawhah chuan ngalrual te tawmna ni ngeia lang ruam rei dup leh mual inkhawhzawmna lai luite leh kawr ruam kar vel chu an lut a. An hotupa Kawlpawra chuan buk sual nghal chu a rawt ta a. Zuangzawl khaw tlangval te chu buk sual tur bikah an ruat angin Kapluna te ho chuan buk an sual thuai thuai a. Pasaltha Kawlpawra te ho erawh therhlo ilo vein an chhuak thung. Valupa Dozinga te ho kawi tur hian pasaltha vel thanga a awm thung a, ani hian an buk sual mek pawh a vil hneh viau mai. Ni a tlak hma hawtin Kawlpawra leh a kawi te therhlo zawng chu hlawhtling ang reng takin an rawn let leh a, an sakuh kah te an han puah lai chuan a lo haw hnuhnung pahnihte chu an rawn hmanhmawh ta hle a. Kawlpawra chuan Ekhai, Bawngtuala te thian dun chu a engtia khatia a ui zawn ang vut vut a in rawn hmanhmawh tak chu ni. A eng chuan nge ni in thla chu thawng thi ta riau chu ni a lo ti phawk hru a. Bawngtuala te thian dun chuan An hnuai mai tlak lam kawr min ko hnuai maiah chuan ngalrual chu an lawi thu an rawn sawi a. Chulai hmun chu min ko kawng chen vel a sang. Ngawpui pawhin a khuh mang lohna lai ram bua deuh lai a nih thu te an sawi a. An bu pawh min ko hnuai lei puk laiah chuan a awm nia an hriat thu pawh an sawi a. Rang takin an inhawr khawm ta zung zung a. Kawlpawra remruat ang chuan pasal tha deuh te chu silai leh fei nen hma lamah an han lut thla nghal a. Kawlpawra pawhin a silai a tin kual titih nghal der. Hnung lamah hual kual ve tur atana an ruat lawk Valupa Dozinga leh a naute an kal ve hnak hnak a. An zuk thlen chuan mualte inkhawh zai tawpah min ko lo awm phei zai zaiah chuan ngal rual bu ngei chu an hmu ta a. Chulai min ko chu chung lam atangin ramhrui zam leh hnawk hian a rawn khuh lek luk a, a mual zawm thla zelah chuan perh leh hnim dang a chhah hle. A karah mau a ding thla nual a, min ko bul thut vel pawh chu rawhung leh thingtuluang hnawkin a bawh khuh hle a ni. Kawlpawra chuan khai le, Hei vawiin zawng Zuangzawl khaw pasal tha rual huaisen te kan hruai ta bawk a, an ni helai ram chin hria leh sa leh rala tlawm ngai lo an nihna pawh kan hmu ngei ang chu le. Tu khaw ral lian hmaah mah zam ngai lo leh tlawm ngai lo an nih lah kan hria a, an huaisen dan lah kan hmuh tawh kha maw? Chu a tawng elna kher mai tak chuan Kaphluana ngawi renga a ding kun ran reng chu a thawng na hle. Mahse Kaphluana chuan mihring thluak tha chung chuang a nihna a lantir a, tunah hian theihtawpin a insum fan fan a ni. Kawlpawra rawn thawk lawk chuan nang pawh nang pawh, kha nang pawh kha, ngalrual bu luh chhuah tur atana ka ruat mi huaisen i ni lawm ni? tiin Zuangzawl val upa do zinga atanga tanin an ni ho bik mi pasarih te chu a rawn kai phar chawn chawn a. A thente phei chu an kawngah la in ngalrual bu lamah chuan a theh lut phei ta nawk nawk a. A tawp berah Kaphluana pawh a chhip samah a rawn ṭham lawp a, Nang pawh i bang lo tih hre rawh khai nava. Nang hi i hmai tlang han en lah in i nu hnun rim la nam rual lek i nih nen hian Dozinga hian a ring ve hle che in ka hre ta riau a ni. A chutin a fam zawng rawl thar zang khauh than tha thapui chu a chhawrna awm nge nge awm asin a ti vin zui thak a. Kaphluana chu a pawm kang zui nawlh a, rang takin ngalrual bu luh khanah tak chuan a binin a bin lut dawp a, a kawite lawm chu an au nasa dur dur kher mai. Valupa Dozinga hova ngalrual an han luh chhuah chu an zei ngang mai a, heti an thu thua awm ngai rih siah hian Darbuanga leh midangte rilru chu a na tak zet. Mahse an val upa chuan mit mai zauh zauh pahin an thu anga awm rih chu a tha e tiin a hrilh tawh a, he an thu ang hian chet a ngai rih tlat si. Kaphluana pawhin zei zetin ngalrual bu chip dep dup chu a hawl darh chuai chuai a, a mau pum ken a han sawh thum zui dawp chuan sanghal tuai pakhat hnung zangah a sawh fuh ta ngei a. Chu veleh sanghal tuai vang lai chu a rawn hawk chhuak dawt a. Chan khan lo rem fel mek Kawlpawra te ho lamah a rawn duk chhuak ta per per mai a. Kawlpawra a au nghal tur a, silai keng mi pathum te chuan an silai an hmet puak rual deuh thawt a. An kap fuh ngei tih hriat takin sanghal pawh chu an thlang deuh lungpui karah ngek ruai ruai chungin an bawh thla zui sup sup a. He hun erawh kap tluana chetna hun hual tak chu a ni. Kapluna chuan rawn phit phei thuak pah chuan an valupa Dozinga chu a han nek salh a. Dozinga pawh a tum loh takin ramhrui inchap nuaih nal per pur karah chuan a tawlh thlu nghal zawt a. Valupa Tuthla chuan Darbuanga te ho a delh zui leh phak phak a. Mualtawp luite kam lamah an lum thla leh an tlu thla nawk nawk chu an au chuah chuah a. Kaphluana pawhin a duh angin a unaute a nek sawn ta maw tihah chuan a rawtlawn ken chu ngalrual bu chung lam min ko kaw hrulah chuan a han khawh lut nghek a. Chu veleh a tum lawk sanghal rual hruaitu a palian ber mai kha a rawn hawk chhuak ta puat mai a. Kaphluana hi min ko chung lam dungchen lai sangah a zuang kai hman daih a. A han chhuk bih zui zat hian a bul maia thingtuluang chu a tlawh tawlh zui ta nghek mai bawk a. Chutia a chet la lai chu thlang lama sanghal hliam buaipuia kawlpawra te ho buai lah chuan an rawn hmu hman der lo va. Ngalrual bu zawnah chuan rawhung lian tak tak hung thum lai a awm avangin Kaphluana pawh chung karah chuan a lut pil ta daih mai si. Thawk leh khatah nghal rual, za dawn maia tamte chim thla huk chuan Kawlpawra te ho buai mekna mual lai lam awi tlan lai tak chu an tin zawn thla hum hum ta mai a. Leh pawh tih hman hmain Kawlpawra leh a kawi te mi 23 te chu an rawn chhu ta buai buai mai le. Kapluanan a chah lawk ang ngei a, Hlului ta a thiante chu Valupa do zing ho chuan ngalrual laka an himna lam tur kawngah an tlan lut ta vek a. Kawlpawra te ho su thla hmiah hmiah tu ngalrual leh Kawlpawra te ho na tuar au karah min chhan ru, min chhan ru, chhan tlak ka la awm e, tiin luite kamah te tlan kualin anni chu an au chuah chuah ta mai a. Kawlpawra te ho lah che buai, silai mu sawh leh hman lah tumah an awm der lo mai a. Ngalrual te chuan hawk khat hawk hnia an hma zawn zawna lo awm te chu an tai thal tawp tawp tawh mai a. A che hman hman te pawhin an fei an chhun ngil hman tawh reng reng lo va. Kawlpawra chuan a naute chu luite mawng lamah tlan liam turin a au ta tuar tuar a. Velthanga pawh a malpui bawrah sanghalin vun hik tun khawpa a phinna vunpui peh dur chungin a tlan chhe nasa mai a, an kawi te reng a ngaihsak tawh der lo. Kawlpawra ngei pawh a puan ven awng huau khawpa nain sanghal lian zet chuan a tai a, khap hnih chen dawn mai a thui a, a mawng tam vei lam thau kau eng tun chungin kawr chhe chhungah a zuang lut zui ta hram a. An naute lah a changa hmar khawh lamah luite kam veng laia tlan hliamna tak tak tuar an awm hman a. An zinga pakhat khiang bawnga phei chu a kaihza thapui a chah avangin a tluk hmunah sanghal hruaitu a lian ber chuan a tai chilh nghek mai a. Sanghal chuan a nak a tai kaw hung ta mai a. A kaw chhung lang tuam khawp a na a a tai hman avangin a dam chhuah leh lah a rinawm loh hle a ni. Ngalrual te liam ta duak chu Kawlpawr a lawmah a tla hle a, a naute darh vek tawh chu aukhawm tumin kawr kamah te a vak chhuak ta a. Velthanga pawh a hliam hupin an thlang lawk lui te kamah a rawn thu chhuak hlawl a. Midangte pawh an thla a ngam tawh bawk nen an tumna atang chuan an rawn vak chhuak ta phak phak a. Kapluana rawn lang hlawl pawh a pilh nasat avangin Kawlpawra chuan a ringhlel lo hle a. Valupa Dozinga leh a naute pawh hnar thi deuh seng chungin an rawn vak thleng ve leh a. An han intawk khawm ta chu hliam nei lo reng lah tumah an awm ta der lo va. Kawlpawra thinrim chu a inseh ruh then thu a. An sanghal kah hman hram ruang chu a feipui chuan a chhun leh ngawt thin. Tih theih erawh an neih zui loh zia a hria a. A tawpah zawng thinrim zetin tun ang renga pasaltha Kawlpawra chet sual lai tun va hre ngai suh khai. Naute u tun hi a aite chhinna mai a ni tih erawh hria ulangin a lehpekah zawng ngalrual te kha a note chenin ka suat anga an bu zawl pawh ka hawl darh vek dawn a ni tiin a hapui chang a thial tak meuh meuh va. A naute zingah lah zawn ngai mi pathum lai an lo awm a, chung mite chu an hliam lah a na riau tih chu an awm danah a hriat reng mai. Hlang sa turin Valupa do zinga leh a naute kher chu a han tir leh a, an inpeih meuh hi chuan khua pawh a thim chiang der tawh. Ruah lah chu a sur chat lak lo va, meichher lak kai harsa khawpa sur ni mah se Kawlpawr chuan ngaihthat lohna a nei avangin helai rama riah zui hi a duh lo reng reng. Ani Kawlpawr chuan khati taka nghal rual an lakah an che ta tlat khan huai rau sual ho te sa hoh an nihna a nem nghetin a hre riau mai a. Hei vang te hian a zana zana indap chawp pawha inzawn hawng hi a duh tlat tawh. A duh ang ngeiin an inzawn hawng ta lah chu an hnung maiah keipui pahnih hian an zui kawng tluan ta mai a. Hetia awm nuam lo reng renga an kal ta hi an mawng mur pawh a lian duh viau awm e.